Hello in dam maw kan video te min lo en sak a like te comment te subscribe te min lo pek sak zel avangin kan lawm lutuk a aw kan lawm lutuk e aw hei vawiinah hian kan pa hnathawhna ka va kal a maw hei kan keimah awmna atangin darkar ruk vel kha ka va khalh a ka va kal a hei tunah hian an border a shopping ah shopping mall an tih ah khan kan va kal dawn a hei an border hi border chiah chiah awm kha ania ah a tam zawk kan car parking na ah phei chuan maw a tam zawk chu mexico motor hlir hlir kha ania mexico lam atanga lo kal shopping kal tura lo kal hlir kha ania ah hei kan awm na chiah hi chu us chhung khal ani tho maw a inhlat leh inhlat loh na te kha ka rawn ti lang dawn nia aw ah i lo en chin ang aw. Awle hei a maw hi helai hmun hi nia chuan ah in hmuh theih turin khalai ah aw building awm vel te kha Mexico ram a ni daih tawh a motor kal in hmuh te kha helai motor kal in hmuh te pawh kha Mexico ram a ni tawh a mi tam tak pawh hei hmuh theihin an awm a maw ah kawng zawh kawng zawh ni loh ah park a. ah workout te pawh khan a awm a khatiang vel kha Mexico ram a ni daih tawh a hei ah tunah a mall lam velah kan va kal ang a maw enge a enge an neih tih te kan va en ang aw. Mexico lam kan kal dawn chuan kan hawn dawn chuan helamah ke in an kal thei maw helama an kal an kal peng a nih chuan Mexico lam lam daih kha a ni tawh a hei hetah. Aw tunah a mall te kan la lut lo va hei helai a inhmuh theih ang khan New Mexico a intia maw. Mi pawh an tam lutuk ka rin aiin ka lang. Aw tunah kan outfit kan ti lang ang aw tuna ka kawr hak hi H and M atanga ka lei nia maw a bow te nen khan a mawi lutuk. Inti chhe lo chu min lo ti lo la. Tunah pawn lamah a chung lamah kan awm a maw hei Christmas tree te an dah tawh an dah mek a thla te kan la ang a a thing reuh lutuk ka ka rin aiin hrem a pawn lam atangin a len hmel em em a mawi hmel em em a chhung te a colour te kha a thing lutuk a hrem a mak zawk a u. Sawi tur nei lo mi? Ka nei lo. Aw aw a tunah ka outfit pawh tha deuh kan ti lang leng. Ok hei bow te kha awm a H&M atanga ka lei nia ka ka puan fen hi chu umm banana republic ania. Ka pheikhawk chu uni ka hman chiah ka lei maw tunah ka rawh au ka lang mawi reuh ka ti mawi reuh nain a thring keimahni awmna nena inthlau lutuk a hei hei mawi reuh lutuk a than hi chu. Tuna ka hang leh nei lo mawi reuh nia aw mawi em na hria ka duh lo a dum hi keima colour zawk a nia hei H&M hi chu ka kal loh na rih tawh lutuk hei pawh hi H&M atanga ka lei nia mahse. Online atang ka kal nia maw college kan kal lai vel a agent pawh hi a kan tak bulah ka kal tak tak ngai tawh lo a ka hak mai mai tur a ni. Hei kho hi mawi kan ti em? I lam lo en le. Kan pa ka hak tir maw kei chuan kawr ka lei hmain tiang vel kha nia ah kho leh hei hi a sen hi ka la ang ka ring umm a lang kha chu hmun dangah kan en leh ang aw. A chungah eng nge an tih ka hre lo mi in tam lutuk a hei. Ka chau tawh lutuk hei. Tunah kan haw tawh dawn ah dawr tam tak awm mahse ka duh kha awm lo va maw chuvang chuan kan va haw daih ang a ah a dang te pawh nakinah hawn lamah kan rawn ti lang leh maithei maw. Helai lei hi maw Mexico ram a ni tawh em au. Aw helai lei hi Mexico ram a ni tawh helai chunga kal zawng zawng te kha Mexico lama kal tur kha an ni tawh a hrem hei ah helai line line helai vel line pawn lampang kha chu a pawn lampang kha chu Mexico ram a ni tawh maw helam hi border bul a nih bakah tih tur tak tak hi awm lo a hrem kan pa bula ka kal pawh hian daruk vel kha ka khalh a chuan kan kal pawh hian ama hotel ah a awmna ah khan kan awm tawp a hmuh tih tur dang tak tak a awm lo a an mall te pawh khan store chi hrang hrang nei mahse keima duh store khan nei lo hrim hrim a hrem H and M H and M forever 21 tih ang vel chauh khan nei a khawiah mah kalna tur pawh a awm lo va tunah hei umm helai helam hi ka sawi tawng khan helam hi Mexico ram a ni tawh a tunah kan chhuak anga kan hotel ah kan kal leh dawn nih chu hei. Umm keima ngaihtuah dan mai mai in i hrethiam em keima ngaihtuah dan mai mai in helaia shopping lo kal tur te hi ah Mexico rama lo kal tur hi passport te an pe ang em le ka ti passport pe lo ta si an duh chuan US ramah khan an awm tlang thei ang ka ring tiraw a u khatiang vel kha nia umm ka hre lo nichinah kan luh khan i hre em Mexico ramah kan lut kan lut palh a. A pawi lutuk passport kha ka keng bawk si lo ID chauh kha kan nei a hei ah kan kan luhna tur kan zawng a hei Mexico ram kan lo lut pal nih hi kan tia aw ni maw i ah citizen si ah US citizen in ni em an tia aw US citizen ni e ka tia aw nih te chuan umm i ID kha min kan lo en chuan in chhuak thei ang an tia kan ID te kha kan va kan va pe a chuan minute sawmhnu velah khan kan chhuak daih a hrem. Oi buai thlak lutuk helai hmun vel hi chu tiang vel khan ahh tunah haw lampang aw hei tuna kan address tur zawng mek anih hi ah ka chau lutuk darkar ruk ka khalh a chuan ih nimin ah khan eng vak mah kan ti lova kan mu daih a chuan ka ka muhil thei nghal bawk si lo hriat. Chuan naktuk ah ka haw leh daih tawh bawk sa ai ka peih loh hle kan pa nen hian kan awmna hi inang se ka duh lutuk ka lung hi leng thei bawk sia mahse kan inhlat thei lutuk kan inhlat thei lutuk hi hrem a harsa anih hi mahse pawisa zawng kan ni bawk sia sum zawng kan ni bawk sia hrem hnathawk lo va awm dun kha a rem bawk si lo va hetiang vel kha ania kan pa in min ah ka kan pa pa kan pa in min rawn call a maw ka ka lo la lawk ang aw. Hei he lampang hi chu maw an in pawh hi a mawi lo lutuk ah umm ka rawn ti lang mai ang sawi dan tur ka thiam lo hei hetiang vel hi nia ah chhe rep ruap thei bawk si an kalkawng te hi te hlawm pui se chem hei hetah kalkawng hetiang vel kha nia an in vel hi hetiang hi nia maw hei ah. Light light dang hi te pawh hi a thing reuh lutuk a nuih za thlak zawk an kalkawng hi te lutuk a same zan laia motor khalh tur te hi hlauhawm ah chuan maw hei chaw ei na tur restaurant tiang vel pawh hi tam lo lutuk a keima chaw duang chaw duang lampang pawh hi a awm vak lo a same harsa kan pa vawiin hna a thawk a hei. Hna a thawh zawh chiah leng ang bazar te va kal ila chuan eh tun kar kan youtube tur te pawh va lang te kha ka tia ka chau. Pawh ti lo hei. A chau nge chau lo chu ka hre lo. A chau ve viau ang. Nimin khan a mu har bawk sia. Enge ka ni le ka tawng dan hi van mak tak. Khua thim chep tawh hei vawiin chu ah chhunah khan kan len hma kan pa hnathawh lai khan vaimim ah kan chhum maw bawngsa nena chhum kha ka duh lutuk a cooker nen khan ka chhum a ka ti kang anih chu. Tui tam deuh ka telh a ah hmin deuh kha ka duh bawk sia. Mahse ka ti kang leh daih ka tet laia umm ka nu in hmeh chawhmeh tui ah lo chhum ruah a tia ka infiam san daih a ka tih kan vel te kha min ti hre chhuak leh a chawchhum hi chawchhum lampang hi chu ah idea ka nei a ka thiam lutuk vak lo maw aman a thiam a keimah a idea ka nei nih chu a ti kem awle tunah kan haw tawh a. An chau lutuk a vawiin chu kan thlen hunah chaw kan ei anga kan mu leh daih ang. Naktukah zing lamah ka haw ngai dawn a chhan chu ahh zan thimah motor ka khalh thei lo i hre a chhan ahh zan thimah motor ka khalh thei lo va a chu ahh darthlalang a ni lo darthlalang ni lo tarmit kha bun a ngai a tarmit kha ahh tunah ka theihnghilh daih kan inah khan chuvang chuan zinga zing chhun lam chhun lampanga ka haw kha a ngai a maw. Aha kan mit that loh in tih chhiat loh duh bawk tarmit bun duh bawk si lo hring nun hi a harsa anih hi kan pa nia nuih a za lutuk min hre chiang lutuk kha hrem ih zan zan lai zan laiin ka rawn kal ang ah chuan ih a naktuk ah hun tam deuh kan hmang dun dawn nia ka ti zan lai rawn kal chuan ih i accident ang tih ka hlau lutuk a zan lai rawn kal suh chhun lamah rawn kal a. Kan hun nei ang ang kan hmang dun daih dawn nia ka tia hei zanlai khalh min phal lo ih kan kan in velah pawh zanlai hi maw ka khalh ngai lo ka khalh puiin dar ah tarmit ka bun ngei ngei kha a ngai a tiang vel kha nia hei khua thim dawn tawh. Kan video te min lo en sak a like te comment te subscribe te min lo pek sak zel avangin kan lawm lutuk aw. Kar leh ah kan inhmu leh dawn nia bye bye vek ule.